Bazar Unit chunga lawmthu kan sawi e. Chuan Women Block Women Block atangin aw Bazar Unit pangpar rawn hlan thung. Aw Pu Ki Chawi Block President kan va beng ring lo ve ring tak kha aw tunah Block thalai lam atangin. Chuan tunah Block West Block atangin Pu Valtea tunah thalai atanga rawn hlan tu kha thalai President a ni. Awle, lo awm vek. Pu Sangtea han ding sela a ni hi. Pu Zoramthanga kan Chief Manager thin hemi biala Block President thin kha nia. Tunah hi chuan an chawl lei lawk lawk a, Jail Headquarter a kan Secretary ni lai mek a ni tih kha hre tel a thawm e. Headquarter kan Secretary a nia. Englai pawha a motor ui lo a min tlan chhuah pui zel tu kha ni tih kan sawi duh a, a dang ka sawi tur chu tun tum nen kan han tling a, ah kan bawk hruaitu thenkhat te bial chhung saw lamah kan dinna lam in lo kal kha ka lawm khawp mai a, a chhan chu helamah kum nga kan lo inhrawn tawh a, heta mi te ngeiin ah a taka kam ni khat in sawi te eng eng emaw kan hnathawh tlangpui leh khapuiin an siam te kha. A hlawk riau lai kha awm a, a ka lawm khawp mai a, motor thawhtu Pu Chhuante te chhungkua te, kan Block President te chhungkua te kha an ti tha hle mai. Tin, a lo kal ve lo te pawhin mahni awm hunah tawngtaina te, tin telephone number inhriat te phone in an rawn tih tih ka hria a, ka lawm hle mai a. Helaia kan bial lo ni tawh tu te ina inthusawi kha Bial danga mite chu campaign ai khan a hlawk riau a ni. Chuvang chuan nakinah pawh hian khatia kan intih tawn khan a tha dawn riau in ka hria. Hnahtialah pawhin thu rawn sawi thin ila tikhan a sawt deuhin ka ring. Nangni tikhan kan intih tawn anga thil tha tak a chhuak tur a ngai tel a tha awm e. Din hi ka tum ngai lova by election ah kan senior tawh a ti mai a, Pathian avangin term ruk lo tling tawh ka nih hnuah term sarihna tur Din hi by election ah hian a rem ka ti lo a, marawh chu ka nau Lalrin Tluanga sai lo hi ka chi leh kuang mai a ni lo va, ka thisen zawmpui ang deuh chiah chiah a, ka unau a ni tlat a ni. Chuvang chuan an thih hian min hmung na hle mai a, an chhungkua in pa ber a neih kum 30 bawka chhung ka lo ni bawk a, chuvang chuan Khawngaih takin ti hram mai teh min ti a. Chumi piah lamah unit zawng zawng leh block zawng zawng block pathum awm a, chung chuan thukhat buaiin kan headquarter lamah a bik takin kan president te leh kan senior dang te ah an rawn thlen a, phat chi kha ni tawh si lo a, tling lo tur anga ngaihna pawh a nih ve na lai a ni. Marawh chu tiang hian ka rawn ding ve tawp mai a, amarawh chu hmachhuan tur ka nei lo va, Lalpan ka kawng a sial a, tumruk inthlan mai ka pal chhuak vek a, khaw 34 a awm a, ka pal chhuak hneh ang reng khawp mai a, chuan nimin piah lawkah ka lo let leh a, tum sarih nan lawm thusawi na ka zuk pal chhuak leh ta a ni. Chuti khawp chuan kawng a chhe em em mai a. Helai kan bial kawng te nen kha chu inang lo tak a ni. Pickup four wheel pawh kha nam a ngai buaithlak tak a ni. Chutiang tih hmun chuan kan zuk ding a, marawh chu Pathianin hma a hruai a, ka din dawn hian tawngtaina tawite kan neih fo chu tih ngaihna awm lo. Keimah chuan i chakna rinchhanin nangmah hna thawk mai rawh ka ti a. Engkim mai mi chivei kan buk pawhin an mar khu kha a dik em em vek mai kha Pathian hnathawh ni tlat a ni. Ka la hriat ngai lo. Mi na kal a kal ngai lo. Vawi ruk ka kal chhuah chhung khan mi sang thum deuh thawh chibai ka buk a. Public meeting a awm lo hrim hrim a, a chhan chu a khawhar chhungte lam kan nih avang khan mi khawngaihna ti zawng khan kan zuk che a ni ber mai a. Public meeting nei lo tluan chhuak zaka kan awm laiin a tawp kharna ni sarih khan Sirsuri lamah neih a ni a, keipawh lehlan ka zuk kal a. Kan mla panga te, Kulam khawthlang lampang mla te min tawi awm a, chu bakah chuan a tuk ni riat zing dar sarih leh chanve rei ek ah kan ti leh a, khami tlaiah khan dar hniah phaileng kan ti leh a, a mak a mak a tam an kal khawm thin a, ka lo hle mai. Public meeting ang deuh a closing ha vawi thum chiah kan nei ta a ni. Kha kha kan hun hman dan a ni a. Thla hnih leh nili chhungin vawi ruk han fan chu a chuh val te har ve khawp mai. Marawh chu ka la kham lo khawp mai. Kar tih khat te chu han campaign hi ka chak ang reng a, a duhthuala sam lo chu ka tia a, a nuam khawp mai a. Minister rual pawh an tang nasa a, tan tak taka tang leh tang inbei hi a man la ve hrim hrimin ka hria. Khan te pawh kha a let in thil chhinchhiah tlak deuh ka sawi duh chu vote chhiar ni khan Hnahkhelah ka lo kal lo va, a hmasa pawh khan ka lo kal lo va, a vawi hnihna pawh ka lo kal lo ni. Ka kal lo nasa chu vote chhiarna in ka kal ngai vak lo. Lunglei tum nga ka tin tum khan vawi hnih ka kalin ka hria a, a bak chu Aizawl tling a ngaithla thin a. Tun tumah pawh khan kal loh ka tum a, mahse an vote ka ka en en khan a hnam chi hrang hrang awmna karah khan an ngai pawimawh vak dawn lo maw, by election mai mai te chuan tiang ah kha tiang mahse vote ka kha tha em em a ni. 93.07, 83.07 percent kha tla a. Heti tak maia voter party dang pawh tu pawh neutral pawh a ngai pawimawh lutuk a kha a hmun a kal a, a chhiarna awm kha tul ka ti a, candidate dang tumah an kal lo vang khan ka zu kal a. Tin, chumi piah lamah chuan ah by election ah hian ka din leh ngai pawh ka ring lo va, chuvang chuan by election result hi chu hmunah ka kal hi ka inchhir lo lutuk niin ka hria ka ti a, ka kalsan ta hi a ni a lawmawm ka ti khawp mai a. Nena kan han chang a, ah kan beisei ang chu kan phat chiah lo a, sangkhat bawr vel kan beisei laiin kan thangkam awk fuh ta lo deuh te a awm a, kan thiam hlawk pawh ni lem lo kha, mahse kan President Pu Zoraman a sawi dan takah chapo pui miah loh tur chi vote Pathian in pe te dik ka ti khawp mai. Ah vawiin hian a bik takin ah kan President Pu Zoramthanga leh a bik takin An ni pahnih Pu Tawna kan WCM thin hi an tang hle mai a, tin an ni thla zan hnuai leh uak na hnuaia vawi kan la kal te hi a lawmawm ka ti a, a hmunah kal thei chiam lo mahsela min la uak na boruak te an mahni la theih tawp chhuah an tanna an phak tawkah a ropui ka ti a, chu chu vawi hian an bik han lam deuh te pawhin ka sawi chak ve deuh a, hma hmun dangah ka sawi ngai chiah lo va. Tin, kan party chhunga kan General Headquarter te pawh theih tawp an chhuah a, a campaign committee tin kan mla an tha thawkhat khawp mai a, tin kan MC te hi an ti tha, sorkarna lam vek kan nia, an ni hi tum hnih zet mai MC corporator te mayor ten min pal chhuahpui a, ah kut thlawn lo deuhin thil an ti a. An inte thluk lo hlauh bawk a, tiang chuanin thil kan ti ho dial dial a, tin khawvel hmun hrang hrang atangin Dampa bial election hi an ngaihven a ni, mak ka ti em em a ni, a chhan awm a ni. Pakhatna chuan zpm an sawrkhar mek a, a vanglai a la ni, kum hnih em pawh la sawrkhar lo. Heti kar hi chuan sawrkhar lai chak tur a ngaih a nih lai khan kei beiseina an lo nei ve na lai awm bawk si kha, A va ngaihnawm dawn em tih bawr vel a khang tam a ni ka ring a. Pahnihna chuan 2028 mla inthlan lo awm leh tur atan hian tun tuma by-election result hian kawngro a suang tih hi khawvel Zofa khawvelah hian an ngaihdan tlangpui a ni. A dik pawh ka ring a. Chuvang chuan ruling bial Hnahthial South Tuipui bel pawhin kan ni leh ngei ang tih kha Ka beisei lo rilru hah vak lo ula ka duh aw ti zawng khan hah lo takin helai bial pawh hneh takin kan tling ang tih kha beisei te ila a tho mek. Chutih mek laia ka sawi duh em em chu helaiah kum a chhung ruling kan awm a, theih tawp in kan chang in ka hria sorkar hmalakna lamah hmingchhiatna lutuk pawh kan sorkar hnathawhna lamah kan nei lo ka hria a. Tin hei vawiin hi kum ruk leh thla thum district thar kan neih cham a lo ni ta der mai a. 2019 August ni 15 ah kan rawn hawng a, kan atang an chhiar to la kum ruk leh thla thum a upa district kan nei a. A tlangpui deuh chuan district ina a ken kan ti fel thawkhat ta. Amar chu Transport Department kan tih tur ang chi te leh thil dang dang kan la ti fel hman lo va, Covid kar erawh chuan thil tam tak kan ti ve hmanin ka hria a, tih lo tam tak la hnutchhiah kan zawh hman loh tih a tam a ni. Chuvang chuan kan lo din hrep tawhna a nia. Sorkar ka lo chelh a nih pawhin helai kan district thar hmasawnna tur atana a kal zel a tur sorkar hna dah belh tur te, Tin, office ina a mamawh ang chi te, tin, development a South Tuipui bialin kan mamawh ang chi hrim hrim hi chu a hre ber tura maw Minister ah min la ngai ula ka rawn ti zel ang a, mahni kan lo ding lo a nih pawhin kan ding leh a nih pawhin a enga pawh ni la sorkar kan chelh hrim hrim chuan kan ding emaw ding lo emaw A enga pawh ni sela, kan sorkar hrim hrim chuan kan champion pui zel dawn a Sial District hi kan mamawh hian tih kha kan bawk sik ve duh chu ni. Thlamuan thlak khan thu ka sawi thiam chiah lo na a, thlamuang takin i awm tlang ang u. A bik takin kan district pathum te hi kan kut chhuak a ni leh zual a, tun hnaia helai bakah Hnahthial bakah Saitual leh Khawzawl te helai phei chu a ki pakawi hre ve hman takin kan lo tah bawhna kha nia. Chuvang chuan engmah in rilru kaptu awm lo sela tih kha a pawimawhin ka hria a, tiang zawng khan hma kan la chho zel dawn nia. Electric chungchangah te pawh hma kan han la hman lo a, amaherawh chu a tih zawh tak tak kha chu kawng dang ni sela, Saski sum te pawh kha maw khatiang ang chi laklawh tak tak Assembly House ah pawh hian hlawkpuina te nei ka ring a, tin kan hnam pawi khawih thil tam tak tun hnaiah thleng a, kan hre vek a Forest Conservation Act tih te, Thil deuh deuh hian tam tawh a, chuvang chuan heng te pawh hi tlema kan ram rorelna khawl kal tanga tihsual kan nei ang chi atan a kila lung tangkai kan nihna tur te pawh kha Pathianin a hriam a, chuvang chuan tun tumah hian thu ve turin min duan en tih hi ka beisei a, ka rin dan pawh ni. Khu lamah chuan tawng khat lo deuh hlek a public meeting te lak a ngai a. Chapo nau zingah chuan Hindi hi ka lo thiam viau tihna ai maiin ka tawng hi hriat a nuam an tih nih ka ring a, public meeting te Hindi ka zuk la a, kan nu hi kei a han thiam lek a, mahni a ani pawh an la a, kan han lak ve chuan kut hian veng ring riau a ni, Mizo tawng sawi ai khan nuam khawp mai a, khulaiah buaithlak deuh chu Aizawl laiah Ailawng leh Riek a awm a, Chilphak Chil pik phakah Bial mawng lampang chu khutah Bangladesh ramri te a nia. A bial hi a khing a, a zau a, a inkalh pawhna a tha vak lo a ni. Chungah chuan kan awm a ni tih kha kan sawi duh a. Tawp berah chuan chawimawina te fakna te hi hlawh tur ka ni lo. Chawimawina te fakna te heng zawng zawng hi Lalpan thil ropui tak min tihsak a, a hmanrua ko mai a ni. Tin, mnf pawh hi inchawimawi viau tur a ni lo. Pathian hi chawimawi ila, fak ila, ama'n thil min tihsak a ni tih kan chian a pawimawh hle a ni tih te kha kan tarlang duh a ni. Inthlan chhung, campaign chhung zawnga nasa taka min lo ngaihsaktu zawng zawng te hi sawi a har a. America atang te, Myanmar atang te, Manipur, Bangladesh atang te hian A, nasa tak hian min vei a ni. A mak ka ti khawp mai a, ropui ka ti a, chuvang chuan lawmtu sawisel lo kan nei ka hria. Pawh ni sela hei pui nia ti zat kan lo kal khawm hi ropui ka ti a, Lalpa ropui ber sela kan hmahruaitu a ni. Chakna ni lo, thil tih theihna ni hek lo, ka thlarau zawkin le thenkhatin tawlai lir sakawr an ring, keini chuan Lalpa kan Pathian ding kan lam zawk a maw? Mihring rin chhana mihring ban chakna ringa Lalpa Huizana thinlung neitu chuan che dawngin awm rawh se tih kan hmu a. Chuvang chuan a hmasa berah hian Pathian leh kan ram tan kan tih hian Pathian kan dah hmasa ang. Malsawmna tam tak pawh hi ama kut awm a nih avang hian kan rilru a hrisel a, a thianghlim a, a lawm tlak a. Vawiin hma kan la nih chuan vawiin hian ram rorelna khawl hi kan kawmah a dah leh ngei ang tih hi ka beisei tlat a ni tih kan sawi duh a. Hun kal tawh a eng emaw thil harsat tak tak kan tawh a, a kha tawk chunga kan rilru kan inhliam neuh neuh te pawh thil awm thei a ni. Khang zawng zawngah te kha chuan i intheihnghilh tlang ila, i inngaidam tawn ila tih te pawh kha Ka thu karna ni se tha nge. Tawngtai.